ole nimin zun ni somni panga sang ni somni pahnia petrol avan thuta wangin petrol lak tumin kan kalvea ma se heti za thi motor in tlara lo oma la lo chuan kan hole a heti khopa motor tam petrol an van hleka ti za ta in tlar om thin mai hi kan ngai tu na ti thui deuh chu angai hmel ani tuna hi kumtin hian furua tui an tla a tui lian wang ni kher lo kong lampang a clear lo wang te Mizoram kong that lo wang te hian oil le thil dang dang hi kan tla cham thina chu wain in en fia a ma de tanga kan lo in ma kho sui hi angai thina ni tuna po he oil lampang te gas lampang te wain Mizoram kan boi mupa an nei thei deuh te a ngak pei deuh te kan in sir the a du am chu ti khati kan tia chu ti rual chuan kan lo in ma kho sui thiam ve ro hi ngai hle ni chu wangin i tuna po nei heti zat motor za enge mo za thi ti nei tara hemila tur chuan a lo bera dar kar nga borvel nga ngai ni ke ni po chun dar som pahni trai kan ani tlara kan ni lo thleng tur kha kan han thai chiang dar nga borvela bak kan thlen kan ring lawa chu la leng kan hoa dar kar nga vel kan nga ka cheng sang khat man borvel kha chang thei turanga kanin nga ya an sem rual dan ani mela chu wangin kal thena tok tok kan nei ri chuan i khalai hun kha awi omani chu wena ma de tanga kan loi ma kho sui hian hun tam tak kan sefa ke mani hun le tha kan sen kha han chu tila ui om lutuka petrol sang khat man chu liter som le tlem nenga chumi la tur chuan dar kar nga borvel ngai don ni helai mun hi mual pui walbeng road he ta thuam pui tanga kal chuan apia zog iti mayang khalai petrol pump khania heti zati he han enila en la thut mai ni taxi te tan po hian apoi mo le zual em em a voin ni service tu ni i khalaya khan hun tam tak helai petrol hakin i hun an juk sen pha a khalai khan kum danga po hun danga po fu ruat tui tlak don hian chuan ei zon nana mang tan phei chona tam theiang ber petrol hi lo stock thei ni tang sela sum le pai kan nei lo wain stock tam te hara amai ro chu car khata taxi tan big phei chuan liter som khatiang te khan car to pa stock thei tai la hetiang kan boi na hi chu a ziom thei ka ringa ke ni po amaro chu ke ni chu private kan nia taxi ang em chuan kan ma mona sang lem lawa te ma zo kan lo nei wangin tian kan lom thela lowin kan hole a tin hei han thlir zelila tian hun ni len ni ai tiang two wheeler ne tlar thut maya two wheeler poi two wheeler taxi te pon nia hei an hun le an tha te ui om em ani chu wangin a hun le a nakina i state in todel kan la ni lo wangin petrol te oil lampang te heng hi mani ma kho sui nan fin nan tuna kan thil ton mek te hi har thar nan mang ta ila athaviu ka ringa nimin a he kana pang vela nimin khan petrol pump hun nia chia free sale coupon permit te lo lak theina mun omani mun khat pei chu ai zo ko pui chung ram hun ni wain chu ti te wakin in tlar thei la wa hela hi tlem mun olom wangin ti za thi kanin tlar ania he kan fang kual vela heti hi kan nia wangin na le pe ka te thil lo thleng thei ani fur khua te hela hian ke ni zoram tlang ram leimin mai thei din huna kan din a wangin kan zawai hian in ma kho sui ta ila hun le tha tam tak kan sen ka kan sep thei don ani tuna hian he kan fang phei me ka na chi na tang khan he heti za thi motor in tlar to a then phei chu dar ka ren zang in tlar tong ti kan threlo ani chu wangin hun
kan le zelanga ta chuan fin tharnan nang tlangila kar khata liter nga mo liter somte kon lo stock ta ila hetiang hun na hian hun har sa lo thlen hian kan ta na tangkai don ani ti ka sia in he kan pangkwal vela ani na taka chong ke ni po petrol lak tu ma zukal kan ne mar chu heti sa thirin aya tam rin phak bak aya tam an lom wangin ke ma zong emergency man tu kan la nei wangin la lo chuan kan hol ta a helai tian hei han thirila tam me mai ni chu wangin tharin kan zavain rilru se tharleng ti kha karon sei du ne mi no subscribe vek turin karon nge non le chau ni